Tukchhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atana Kristian kal fimkhur rawh tih hi thupuiah kan hmang leh dawn ang a. A hmasain Pathian thu Jopa bung 12 changa hi lo chhiar leh hmasa ila. Mi fel, mi famkim si, nuih zat bur ka ni. Mi nuamsa rilruah chuan vanduai hmuhsitna a awm, rahbi tleu te a chang reng a ni. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tukin chu thil pakhat ngaihtuah ding deuh mai ka nei a. Mihringte hian hmelhriat tha te, milian leh thil ti thei deuh te kan nei thin a. Tin, keimahni ngei pawhin Pathian malsawmna dawngin mi vantlang chung lamah pawh kan awm a ni mai thei. Amaherawh chu mite ber pawh hmusit lo tur hian fimkhur a lo van ngai em tih hi tukin chu ka thawhpui a ni ve leh tlat mai. Tum khat chu hmanah nu pakhat hian pa pakhatin a hmuhsitna tawngkam a hriat avanga a rilru nat thu ka hnenah a rawn sawi a, ka bulah A rilru natna te rawn thlen a, a rawn tap hawm hawm mai a. A pawi hle mai, tap rawh tap rawh insum hauh suh. Mahse, i tuar thei tih ka hria. Lalpan a hmusit ve lo che a. Ka hnenah ni lovin Lalpa hnenah tap zawk teh. Pathian hnenah thlen zawk teh i rilru natna hi, ka ti a. A thawl ve ta deuh huai niin ka hria a. Tap lovin a rilru natna te a sawi chhunzawm thei ta a ni. Tukin chu kei Pathian chhiahhlawh ve mai hian tunge hmuhsit ka neih tiin mahni ka indap a, ka inzawt a, rilru a vak thui hle mai. Ka ngaihtuah em em loh karah mi pakhat lek pawh hmuhsitna thinlung ka lo pu ang tih hlauhna in ka khat thar ta tlat mai a, ka lawm letling hle a ni. A chhan chu mi rethei leh lehkha thiam lo te, mi mawl zawk leh dinhmun hniam zawk te awm thin mah sela kan vai hian Pathianin ang khatin min en a, kan vai hian Pathian anpui a siam, Pathian anpui nihna kengtu Isua thisena silfai leh Lal Isuana thisena lei vek kan ni a. Pathian anpui image of God hmuhsit hi Ka hlau thar ta em em mai a, ringtu ti bawlhhlawhtu lian tak nia hriatna keimah hian ka nei thar ve tlat mai. Mi fel leh mi ngil khawchak fate zingah amah ang renga mi tha an awm lo tia Bible-in min hrilh Jopa chuan ti hian a sawi a ni. Mi fel, mi famkim si, nuihzat bur ka ni. Mi nuamsa rilruah chuan vanduai hmuhsitna awm, rahbi tleu te a chang reng a ni tiin a sawi a. Jopa hian sawi chhan a nei a ni. A thiante hian amah an rawn thlamuan dawn emaw tiin beiseina nen a thiante lo kal hi a lo thlir a. Mahse, Jopa aia fing zawka inngai a thiante nun chuan Jopa kha a hneh zo lo chauh pawh ni lovin a tina tulh tulh zawk tlat mai a ni. Chuvangin Victor Hugo chuan fimkhurna hi finna upa ber ni a lo ti a. Confucius-a pawhin mi chu a tawngkam khat lekah fing a ngaih a ni a, a tawngkam khat lekah fing lova ngaih a ni bawk thin. Kan thil sawiah kan fimkhur a ngai a ni tiin hmanah a lo sawi daih tawh a ni. A tul bak aia finna chu a tha lo tiin Queen-na ta pawh khan a lo sawi tawh nghe nghe a ni. Chuvangin, vawiin chu tumah hmusit lo turin kan thinlung i veng tha ang u. A chhan chu, hmusitna hi Lalpa huat ber zinga mi chapona in kan thinlung a luah thin vang a ni a. Krista rilru tawm chungin hmangaihna in min chhungkhat leh se tih hi a pawimawhin ka hria. Fakla siamtu Si Stebbins hi chuan Kristian kal fimkhur rawh hlauhawm a hnai. Hemi khawvela i awm chhung zawngin Setana thlemna in i vel a dap. Setana hneh nan i Lalpa dil rawh. Kristian kal fimkhur rawh hlauhawm a hnai, a ti a. Chuvangin vawiinah hian keini pawh mi hmuhsit emaw, mi ngaihnep emaw, chapona avanga midang a ngaihnepna thinlungin kan nunah bu a khuar lohna turin Krista rilru tawm chungin hmangaihna in kan nun chhungkhat leh theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, vawiinah hian kan nun kawng hruaitu tur atana fimkhur tulna a thar min hriattir leh avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, vawiinah hian nang kan hnenah lo chengin kan nun hruaitu lo ni la. Khawngaih takin vawiinah hian nun dan kan thiam theih nan Thlarau Thianghlim chu min zirtirtu lo ni leh sela, Thlarau Thianghlim chu min hruaitu lo ni leh sela, chutiang anga kan nun min chinfelpui tur leh kan nun min hruai tur chuan i khawngaihna dilin i hmaah Lalpa kan lo kun a. He thuchah ngaithlatute zawng zawng hi Vawiinah hian nangin kan nun kawng min hruai la, i duh zawng ti tur leh i duh loh zawng huangam zel thei turin nangin min tanpui ang che. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.